Awle, min lo ngaithlatute in zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a. Dam tha lo te kan lo awm anih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Story ngaihthlak tur kan lo nei ve leh ta a, kan ngaihthlak zawh lamah ngaihnawm kan ti leh tih lo te kan lo sawi leh dawn nia aw. Lalremsiami ka ni a, kum 18 ka ni ve tawh a. Pawl sawmthleng lehkha ka zir a, hmarawh chu pawl sawm erawh chu open ah chauh ka pass thung. Dinhmunin a zir bawk si lo nen chuta karah nu hrawn hrawn bawk si nen zir chhunzawm te chak viau mah ila tingaihna a awm si lo. Ka nu hian keimah min hrin rual hian min boral san a, ka nu hmel pawh ka hmu lo a, hriat pawh ka hre bawk hek lo. Hmarawh chu thlalak te erawh hi chu ka en bang thei lo, ka en ning thei ngai lo, ka nu hi a taka tawn a, a hmangaihna dawn te, a enkawlna dawn te hi ka chak ve ngawih ngawih thin a. Mahse, duhthu sam reng reng hian ka hringnun hun leh ni te hi chu ka vui liam dawn tih lah chu a chiang reng tawh mai si. Mahse, kei he khawvel atanga ka chhuah ve hunah chuan ka nu nen hian kan intawn ve ngei ka beisei thin. Chutianga ka nu in min hrin rual a, min boral san tak si ah chuan ka pi ten min pawm a, marawh chu kan lo lei kang deuh a, ka pa nen keimahni in lamah Kan kir ve leh in ka pa hi min min eh min enkawl se lian tu a ni ta ber a, mahse ka pi te ka ni te ho pawh ka chungah chuan an tha in an fel em em hlawm. Mahse ni khua lo rei a, ka ni te ho erawh chu hmun dangah pasal an nei darh zo ta a, chutah vanduai thlak tak maiin ka ni ten pasal an nei darh zo hnu lawkah ka pi lah a boral ve ta daih bawk si a, tiang chuan ka pa nen chuan kan pafa chuan kan nung chho ve nawk nawk a. Tiang chuan ka pa chuan sikul te min kal tir ve a, Mizo sikul bak lo chu kan phak si lo. Tichuan Mizo sikul ah te kan lut chho ve in kan kal chho ve a, ka pa in lehkha min zirtir thin. Ka pa hi ka hmangaih em em a, ani pawn min hmangaih tih ka hria a. Keimah vang pawh hian a rilru te buai thin in a taksa pawh a hah thin ngawt hian tun hnuah pawh hian ka ring thin a. Mahse ka pa chu tlem a hahdam deuh tura siam tura tan lak tum leh theihtawp ka chhuah mek laiin vanduai thlak tak maiin min boral chan leh ta bawk si. He ka hringnun kawng bum boh leh chhuk chho vel tak mai, lungchhiat thlak tak mai hi lehkhabu ah chhuah ni seng chuan min lainattu an awm ve nawk hian ka ring thin. Pawl sawm open atangin ka pass ve thei hram a. Kum sawm ka neih hian ka pa in nupui dang a nei a, tichuan ka nuhrawn te nen ka pa te nen kan pathum chuan keimahni inah chuan kan khawsa ho ve a, ka pa in nupui a neih tirah hian ka nuhrawn hi a fel ve khawp mai. Ka nuhrawn hi ram lawmi a ni a, ma lawm tih te ma ram tih te chu miten an koh dan a ni a, chutih lai chuan kei erawh chu pawl li chauh ka la ni a, mahse ei rawngbâwl te engkim ka thiam vek tawh, a chhan chu ka pa nen chauh a khawsa kan ni a. Ka pa in hna a thawk a, tiang chuan sikul ka ban a, i rawng te keiman ka lo bawl a ka thiam ang angin ka pa hian siam belh ngai a awm a, ti belh ngai a awm anih chuan a rawn haw hnuah hian a ti ve leh mai thin. Chutianga nuhrawn kan nei ta chu nu kan nei ta chu a tirah chuan kei pawh ka lo min ka thla muang em em a, nu ka nei ve tawh dawn a, nu ka nei ve tawh a tiin ka thinlung pawh a hlemin a phur khawp mai. Bakah naupang tet atanga. Ka nu tia koh tur awm lo ta na nana chu chutianga ka nu tia koh tur kan nei ve ta chu ka lawm em em a, mahse chu ka lawmna erawh chuan rei a daih dawn lo tih reng reng kha hun lai khan ka ngaihtuah phak lo a ka hrethiam hek lo. Ka pa nupui hi khawhran ami a ni a, ka pa leh ka nute kha kum naupang te in an innei a, ka pa kha ka nu nen inneih khan kum 20 chiah a ni a, tiang chuan kei ka lo pian khan ka pa chu kum 21 a ni a. Ka nu phei chu kum 19 chiah a ni a, mahse ka nu erawh tiang chuan kei min hring a, a boral zui ta si. Ka nu leh ka pa te chu hna thawkin an feh thin a, lo neia ei zawng mai an ni a, chutianga nu kan neih ta a, inchhung chet ei rawngbawlah te, insuk tih te, inchhung tih fai tih ah te ka awl ve thei tawh anga ti a, duhthu ka lo sam ang thin zawng zawng erawh chu a takin a thleng rei lo chiang khawp mai. Rei lo deuh ka nu chu kan inah a rawn mo tirh ka pa nen a inneih tirh chho ah chuan a fel ve khawp mai. Mahse, nikhua lo rei zel a. Inchhung chet chu keimah vek chuan ka tih chhunzawm leh in eirawngbawl te engkim mai insuk te pawh chu naupang te chuan keimah chuan ka hma ta vek mai a. A chang chuan a mak ka ti ve deuh thin. Ka nu hi a van that che em em tih te hian ka ngaihtuah ve thin a. Mahse ka sawisel ngam si lo. Tum khat chu ka nu bazar ka hlanin ka pa bulah chuan, Pa, ka nu hi ngati nge inchhungah hian nu ka nei ve tawh dawn a ka ti a, ka lo lawmin ka lo phur em em a. Ei rawngbawlah te ka awl ve tawh ang a, insukah te engkimah ka awl ve tawh ang a, tuichawiah te ka awl ve tawh ang a tiin ka pa duhthu ka lo sam ve thin nasa tehlul nen. Mahse ka nu hian pa ngati nge engmah hi a tih ngai lo a. Ka pa chuan, Aw, i nute chu kan feh a, hna kan thawk a, kan chau alawm. Chutiangah te chuan rin tum reng reng suh, beisei reng reng suh. Tunah chuan hei i fel ve tawh a, bakah tiang hian engkim nangmah i tih hian nangmah tan tha tur zel alawm, lungngai mah ta che ka pa chuan a ti a. Mahse ka nu inchhungah inthlah dah lutuk leh thatchhe thiam lutuk min tir peih lutuk chu ka hrethiam thei lo, hriatthiam harsa ka ti chho telh telh mai. Rilru a lungfing tawlh tawlh a, middle school te kan kal chhoh takah phei chuan ka nu inthlah dah lutuk chu a mak ka ti a, ka pa bulah bawk chuan ka sawi leh thin. Tum khat chu ka pa chuan, Vawi khat mai nu chungchang hi, hetiang zawng hian ka bulah sawi tawh suh. Ani lo chuan i pa hi ka thin a rim palh vaih chuan aw, kut ka thlak duh mai ang che. I nu nen chuan hna kan thawk a kan hah a, i hre reng a ni lawm ni? Tiin ka pa chuan min vin ta hrep a. Ka pa min hmangaih em em tu leh kei pawhin ka hmangaih em em. Kan inkar ka beisei loh lutuk a, a awm chho ta mai chu mak ka ti a hriatthiam harsa ka ti a. Ta tang chuan ka nu chu ka ngei ta vek mai. Ka pa nena kan inhmangaihna kan inzawmna tichhetu ah ka ngai ta tlat a, rilru la puitling tak tak bawk si lo nen biak pawh ka be tha peih tawh lo va, ani pawhin min be tam lo. Mahse, min tirh a peih em em erawh chu a sim a sim thei chuang lo a. Tichuan, pawl sarih kan nih chhoh takah chuan tlemin ka lo hlei kang chho ta bawk a, chutiang hunah chuan ka nu leh ka pa te chu chang chuan ramah te an riak thin. Ka nu leh ka pa te ram an riah chuan ka thiante lo riak turin ka sawm a, ka thiante nen kan riak khawm a, tiang chuan ka theih ang angin ka lo in manage ve mai thin a. Tichuan ka nu leh ka pa te an innei atanga kum thum a ral tihah chuan ka nu pawh chuan fa a hring ve ta. Chutia pianpui unau kan nei ve ta te chu ka lawm em em a, ka nu leh ka pa te fa hrin hmasa ber chu hmeichhia a ni a, keipawh chuan ka theih ang angin ka duat ve a. Mahse a chang chuan ka nu hian ka khawih te phal lo thin. Mahse tianga ka nu hrawn ka nu, ka chungah a sualna leh a fel lohna hi pawn lamah tu hnenah mah ka sawi ngai lo a, a chhan chu amah hian kan inchhung thil hi kan inchhunga kan inrelbawlna chungchang hi pawn lamah insawi chhuak a ka hre leh a nih vaih chuan i chak lovang, fahrah i nih hi inhre reng ang che tih hian min vo thin avangin tu bulah mah ka sawi ngam lo. Tin, ka pa in ka nu hi a tan hle a ni tih ka hriat vang te pawh a ni bawk a, ka nu ka hlauh mai piah lamah ka pa ka hlau tel bawk si a, chuvang chuan eng anga hrehawm pawh tuarin ka nu hian engtin pawn min ti mah sela, tuma bulah hian ka sawi ngai lo va, ka thiante bulah pawh ka sawi ngai lo. Ka thiante emaw midang ten awm lai chuan ka nu hi ka chungah hian chutiangin a sual lang bik lo va, mahse midang tumah an awm lo va. Amah nen chauh a kan awm lai tak te hian a sual kawi thiam em em a, naute ek sutu ah phei chuan keimah char char chu min hmang a chang chuan ka phur lo thin khawp mai, mahse tih loh ngam a ni bawk si lo. Tichuan naute pawh an lo puak theih chhoh an lo puak theih chho a, mahse chutianga naute a puak theih takah chuan ka nu chuan nau awi tur chuan nau paw tur chuan min ti ta fo mai. Nikhat chu ka nu bulah chuan homework kan ngah thu leh lehkha zir ka duh thu tlaiah chuan ka sawi chu ka nu chuan ka baksamah chuan min thamin i nau pawh rawh ka ti nih chuan puala ni mai ngawi rengin lehkha zir dei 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 tih kual vel kha a ngai lo lehkha zirna hun te chu zanah pawh i ngah lutuk i duh loh chutianga lehkha zir tur a tam viau homework i ngah viau a nih le mu miah lovin zanah tlaivar thakin lehkha zir la ni mai lo min ti hrep a. Tichuan ka baksamah min pawt chung chuan room lamah chuan min nam lut a, ka nau chu paw turin min ti a. A hma kha zawngah kha chuan pawm ve ka chak te, ka lo khawih ve te hian lo khawih suh, lo pawm suh, pawm lo tum suh min ti hlawk hlawk zel kha a ni si a. Mahse pua kan theih ve leh ah chuan paw tur chuan min ti leh reng mai bawk si. A chang chuan hriatthiam harsa ka ti thin. Chung kha chuan keimah nu ka nu tak tak min ngaihzual tir thin a, a chang chuan a ruk te hian ka nu thlanah te hian ka kal thin. Mahse ni khat chu ruah sur laiin ka nu thlanah ka kal a, huh vekin ka hawng a, chumi ni chuan ka nuhrawn chuan min lo hau hrep a, ka pa in chutianga ka nuhrawnin thlanah ka kal a, ka huh hawng vek tih a lo sawi takah chuan ka pa chuan min hau leh a, vawi khat mah i nu thlanah kal tawh reng reng suh. Thlanah engmah a awm lo, kal kalin awmzia nei lo a, kal kal pawh tul lo, tifai te ngai nih chuan kan tifai mai ang, ka pa in a ti a, ka nuhrawn chuan awi awi awi, tifai a ngai nih pawhin amah hi chutiang khawp a kal chak a za za te na na chu amah hlir hian va tifai se ni mai alawm, a ho lutuk, a kutah hian dah tawp rawh, tunah chuan hei a nula ve tawh a, a tifai thei tawh alawm, a enge maw le, a duh leh va kal sela. A duh leh va awm hlen lo lo sela nu thanah te chuan a pawina a awm hleinem. Ka nuhrawn chuan chumi tum chuan a ti zui hrep mai. Kerawh chuan engmah ka sawi lo, ka pa chuan vawi khat mah ka la ngai tawh lo, kal kal a tul lo, thlan mualah engmah a awm lo, mite an lo pawng sual riau riau vang che. Tun ang laiah chuan tumah hi rin loh tur, mipa phei chu hnaih in hnaih miah loh tur, misual an tam tawh si a, hei inthah buai buaina te Mizoram dung leh vangah a thlen nasat em hi social media kan hmuh vek hi, chuvangin fimkhur a ngai, mahni a thlan kal duk duk tur a ni lo, tiin ka pa chuan kal tawh lo turin min ti a, min zilh zui hrep bawk a. Ta tang chuan kei pawh ka nu thlan lamah chuan ka kal khat ta khawp mai. Tichuan high school kan kal chho a, ka pa te chuan ka nu chuan fa dang a hring leh a, mipa a ni ve tawh thung. Tichuan ka nu leh ka pa te chuan fa pahnih nei ta a, nau pahnih ka nei ve ta. Nau tina nana chu kei pawhin ka theih ang ang chuan ka duat ve zel a. Ka nau pahnihna erawh chu ka nu chuan khawih phal lo ang em em chuan a awm tawh lo. A chhan chu a u zawkah khan a tirah khan ka khawih ten phal lo vel a, mahse hnuah Keimah ber chu a awmtu ka ni leh si a, ka nau, a u zawk hmeichhia zawk phei hi chuan min ngaina em em a, mahse tianga ka nau ina min ngaina em em hi ka nu hian a ngai thei tlat lo ni hian ka hria. Ka chhang lo piang leh a chhang lo piang leh mipa erawh hi chu awm tur hian min ti ngai vak lo a, pua tur pa tur pawn min ti ngai vak tawh lo, mahse lehlamah chuan ka tan chuan a nuam zawk a lo awm zawk. Tichuan high school te kan lo kal chho a, thanthi te kan lo nei chho ve a. Nula te kan lo hre chho tan a, mamawh eng eng maw te kan lo nei ve a, chutih anga mamawh han sawi te chuan ka nu chuan min vin hrep zel a, nula i ni ve tawh, naupang chhia pawh i ni lo, mahni mamawh te hi chu mahni inthawh chhuah ve tur, mi hnenah insu te pawn inhlawh rawh, keini pawh kan tleirawl chhuak te chu thing te kan phur a, mi thing te kan phurh sak a, thing te kan hralh a, mi inah insu ten kan inhlawh a tiang chuan kan ri bawrh bawrh zel, khatiang khan nang pawh mahni inngaihtuah tum ve rawh. Ka nu chuan min ti thin. Ka nu in min ti ang ang hi ka pa hi chuan a aw e zel. Tiang taka ka pa in ka nu a hlau leh ka lakah ka nu a tan hi chu a chang chuan ka ngaih ve deuh thin a, mahse phun ngam, sawisel ngam a ni si lo. Ka nu pawh hi khaw danga mi tho, keimah nu tak tak pawh hi khaw danga mi tho a nih avang hian Ka nu lamah hian kan khuaah hian chhungte han tih tur em em hi kan lo nei bawk si lo nen. A chang chuan thinrim han hrik thlakna tur, thin ur rilruah deuhna han hrik thlakna tur, laichin hnai vai deuh han neih ve te hi ka chak thin a. Mahse tumah chuti ang han chhiar tur chuan awm bawk si lo. Lo awm teh reng pawh ni se, ka ser ngam leh chuang pawh hian ka ring lo. Chuvang chuan ka rilru hi a chang chuan a hah thin khawp mai a, zana ka muhil tui lai te hi Ka nuhrawn min vinna leh min hauna ka than harh pui hlawl hlawl thin a. Engpawh ni se, lehkha hi taima takin zir zel ila, zir chhuak ila hna te ka hmuh theih chuan ka tan a tha dawn tiin High School ka kal lai te chuan thahnem ngai takin ka zir chho ve theih tawp ka chhuah ve a. Result pawh tha lutuk chu ni lo mahse ka result erawh chu a chhe leng a chhe lutuk ngai lo. Mahse Paul kua kan kai chho va, ka nu chuan lehkha zir tawh lo mai rawh se, a buaithlak. Kei lah ti hian a naute awm ka ngai zel bawk si a, hna thawhpui che rawh se a nih loh le, a naute lo awm sela inah a naute lo buaipui sela, kei in hna thawk ila tichuan kan inthathleng anga tha ni mai. Bakah tun ang laiah hmeichhia lehkha zirtir vak vak sawrkar hna thawk a nih pawhin pasal an nei a, an pasal te inchhung lamah an hlawh zawng zawng a lut vek zel tho ka nu chuan a ti a. Chu chu ka pa lah in a rilrem zawng tak mai a lo ni leh bawk si a, tichuan. Paul kua ka nih chuan lehkha min zirtir tawh lo a school ka tawp ta a, mahse Paul sawm chu pass ve ngei ka duh bawk si nen a kum leh ah chuan private in Paul sawm chu ka exam ve a. Chumi kuma Paul sawm zirlai te chu an tang khawp mai a, zirtirtu te an tang a tichuan camp te neihpui hial mai. Chutiang karah chuan keirawh chuan thiante zirlaibu hawh chawpin remchang lo la in ka zir vein ka inbuatsaih ve a. Mahse vanneih thlak takin ka pass ve hlauh mai. Mahse kal chhunzawm erawh beisei ngam chi a ni tawh si lo. Chutia pawl sawm ka pass ve ta chu kei erawh chu ka lawm em em a. Mahse kan khuaah chuan pasal remchang eng emaw ka neih hunah pasal neih chu chu ka hma hun chu a ni deuh mai. Engmah hmalam hun thui tak ngaihtuah thei dinhmunah pawh ka ding lo a. Ka nu leh ka pa te lah in chutiangin ka hmalam hun min ngaihtuah pui vak angin an lang bawk hek lo. Ka pa lah hian engmah min sawipui ngai bawk si lo. Mizo school ah kan kal a, mahse Sap tawng hi bo lutuk lo chuan ka thiam ve. A chhan chu zirna lam hi tui mi ka nih avangin theihtawp chhuahin keimah te hian ka practice thin a, ka zir ve thin a. Dictionary nen lehkha ka zir reng reng hian dictionary ka inchhawp a, Sap tawng hi thiam lutuk chuan thei lo mah ila engemaw tal bo lo tawk tala thiam hi ka tum ve tlat avangin chutianga pawl sawm private a kan pass ve tak hnuah phei chuan ka theih ang angin in lamah chuan nau awm pah ten sap rawng chu ka zir chho ve a, tiang chuan bo lo tawk chuan ka thiam ve. Ka nau a u zawk hmeichhia in min close chu ka nu chuan ngai thei lovin ka lak ka lak atang chuan lak hlan chu ka nu in a duhthusam leh a tum ber chu niin ka hria a. Chumi vang chuan ka nau pawh chu close lutuk kei pawn ka tum buai tawh bik lo. A nau zawk, a mipa zawk phei hi chu ka bulah hian awm tam tir hi ka nu hian a hlau ni ber hian ka hria a, lehlamah chuan a tha zawk mah e. Tiang chuan ka nu in in lamah nau a awm a, ka pa nen chuan hna kan thawk a kan feh thin a. Ka pa nen hi chuan biak pawh kan inbe tam lo. A chhan chu kei pawn biak ka phur lo va, ani lah in min be tam hek lo. A chhan chu ka nu nen an inneih hnuah ka lakah a mizia danglam ta lutuk hian amah ka ngainatna te, amah ka hmangaihna te pawh hi a ti dal zo ni hian a chang chuan ka hre thin. School kan kal lai kha chuan vun te pawh thingtlang a awm mah ila a no ve phian mai. Mahse chutianga call a ni chhuak chhiar a, hna han thawh takah chuan vun te pawh chu no hlei thei tawh lo va. Mitangin makeup tha te, lotion tha te hman tur kan nei bawk si lo. Mahse Pathian zarah pumrua a sa hran lo va, hmel pawh chhe tak ka ni bik lem lo va. Lehkha te kan lo zir tawh lo bawk si nen han ngaizawng tu te, min han chhaih fiam ve tu te pawh ka tawng ve ta zauh zauh mai. Mahse chutiangah te chuan ka nuhrawn chu a mit a kham hma em em a, nula puitling pangngai tak tak pawh ni a hma hian mi hian an chhaih che a, nang hi nangmah hian i zir aniang. Mitmei i hmuh aniang, an tana beisei awm hian i awm thin aniang tih hian ka pa hriat tur ngeia inchhungah hian min hau a min han zilh te hi a ching em em mai. Mahse chutiangah chuan ka pa hi engtin mah a tawng ngai lo va, ka nu min tih ang ang hi ka pa hi chuan a aw e ni mai hian ka hria a. Tun hma kha chuan pa ve tak ni khan ka hre thin, mahse ka nu nen han inneih takah hian ka nu hrawn nen han inneih tak hnuah hian ka pa hi a thai bawi ta riauin ka hria a, ngaihnepna ka thinlungah hian a awm ta deuh bawk a. Amah huatna ka nei chho ta bawk si nen. Nikhat chu kan hriatna ah ka pa chuan, Bawihi, i nun nen i inkar hi a, a chang hi chuan hrehawm hi ka ti ve thin khawp mai a. Mahse nang pawh hian i tuar ve hram hram a ngai a nia. Khatiang khan i nu naupang te in ka chan tawh a, ka thinlung a na in ka rilru a na em em a, ka at phah lo chauh a. Chu chumi hnuah tiang khan nang theihtawp chuan in kan enkawl sei lian ve leh che a. Tihian i nu nen kan han intawn kan han nei leh a, i nu hi ka chal leh ang tih te hi ka hlau em em mai a, chuvang chuan a thihna kher lo ah pawh i nu hi chan leh ka hlau em em, chuvang chuan i nu hi a lawm loh hi ka hlau a, hei vang hi thlavang pawh hi a lang a pau hian ka hauh duh vak lo a, i hriatthiam a ngai a nia. Tunah phei chuan tihian puitling i lo ni chho ve dawn i lo ni chho ve tawh a, rilru zau tak rilru a eng nge ni hriatthiamna ngah tak te pawh i nih te pawh ngai dawn a nia. Keimah hian nangmah hi ka ṭan loh hrim hrim vang che leh ka huat hrim hrim vang che a ni lo tih te hi i hriatthiam ka duh a nia ka pa chuan a ti a. Ka pa hian zu hi in tam lo nain a in ve zauh zauh ṭhin a. Tun hma chuan mite sawi dan hian in ngai lo a, mahse ka nu an sun a, khawhar lungleng lutuk kha awm ngaihna hre lo kha zu a in phah ta a. Mahse chutianga in nasa rui bawk bawk reng rui buk buk reng phei chu a ni chuang lo. A theih ang tawkin kohhran lam te bel ve a, chanvo leh kha tih ang va inhnamhnawih lutuk chu ni lo ni lem lo mah se la, inkhawm hi a ngai pawimawh ve em em a. Tiang lamah chuan ka nuhrawn pawh hi a fak awm, inkhawm chu a ngai pawimawh khawp mai. Mahse, an nun erawh an nun erawh chu inchhunga khurah hmuh tur leh an rawn seng lo em em a awm lem lo. Kei pawh inkhawmna chu ka taima a, ka ngai pawimawh em em a. Mahse hengah pawh hian taimak over leh chhuah lutuk hi ka nu hian a phal miah lo a, inkhawm tih pawh hian inkhawm kohhran program inkhawm awm apiang a, inkhawm tum ta nih lang ka nu hi chuan a phal dawn lo chuti ang chu a ni tlat mai. A chang chuan ka lakah roreltu han nih a, thuneihna han lek kawh vel te hi a nuam a ti ve hrim hrim ni te hian ka hre thin a, mahse lehlamah chuan ka nu a ni miau a. Ka nu thu ka awih hian ka pa ka ti zahawm tih te ka hriat ve kar avang hian a thu hi ka awih lo ngam chuang lo. Nikhat chu ka pa nen kan feh hawng tlaiah in kan thleng chu ka nu chuan ka thiannu nen kan inbia a, Delhi lamah mi inah i awmna tur kan be fel ta. Eng pawh ni sela a rang thei ang berin Vairam lamah awm tura i inbuatsaih a ngai. Kal man tur zawng zawng pawh an rawn tum sak vek dawn che a. Thla khatah cheng sing khat lai mai hlawh an pe dawn che a, tichuan an hnenah i awm ang a, a thil tih tur buaithlak engmah a awm lo. Inchhung chet, inchhung tih fai kha ni ber mai. Eirawngbawl pawh khu lamah chuan a awm lo. Vai anmahni vai eirawngbawl tu tur an nei a, a chhan chu vai chaw leh kan chaw in ang lo va, eirawngbawl chu nang chuan i thiam dawn lo vangin i tih tur ber chu in leh a vel tih fai a ni mai. Ka nu chuan a lo tih chu mak ka ti kher mai. Ka pa pawh chuan mak a tih hmel viau mai. Nu, enge awmzia? Chutianga Vairama zuk awm tawp mai chu. Tawng pawh ka thiam bawk si lo va. Ka pa chuan, Thiani, i thil sawi chu kei pawh ka van man thiam chiah lo ve. Chutah ka nu chuan, Aw eng nge maw i man thiam loh le? A hma pawn ka hrilh vek tawh che kha. Mi inah awmpui angin awm ang a, hlawh a nei ang. Kan dinhmun harsat zia leh kan buai thin zia chu i hriat vek hi. Tihian naupang ho an lo thang lian ang a, a naute pahnih an lo thang lian ang a, lehkha zirtir an ngai ang a, sikul tha te kaltir ve te kan duh ang a. Mizo medium, Mizo sikul ah ringawt mai chuan tun ang lai tumah an inkaltir tawh lo. Chuvang English medium ah te pawh kan kaltir ve ang a, chutiang tur chuan ani hian a thawh chhuah ve ngai tawh alawm. Kan i thawh ringawt mai chu tihian lo lam enkawl nen kan inti thei dawn lo. Tunah chuan ani Remsiami a lo puitling tawh a, hna thawk ve thei tawh a, sum a thawk chhuak ve thei tawh alawm. Mi fate pawh hmeichhia te chu chhungkaw chawmtu ber an tang zel tawh. Chuvangin Vairamah awm turin inbuatsaih vat vat a ngai a ni mai, ka nu chuan ti a. Ka huphurh khawp mai vai tawng ka thiam bawk si lo. Tichuan zanriah kan ei lai chuan ka nu vai tawng ka thiam bawk si lo a, kan ti dek dek ka nu chuan aw sap tawng a bo lo tawk i ni thiam leh lawm ni, pawl sawm lai i pass ve tawh a, chutiang mai mai hlauh tur a awm lo, i zuk awm anga khawiah mah nang mai ni kal dawn lo va, sap tawng i thiam saih saih chuan in be thei vek dawn, Vairam mah ni se, Delhi angah te chuan mi changkang mi hausa in vai tawng an hmang lo, sap tawng an hmang vek, ka thiannu in engkim min hrilh vek chuvangin. Huphurh tur a awm lo a hlauh tur lah a awm hek lo, a ti nghal bawrh bawrh a. Tichuan phur fa sarh hran lo chung chuan Delhi lama mi hnenah vai hnenah awm tur chuan ka inbuatsaih ta a, ka van peih lo tak em. Chutianga hmun hranah ka awm dawn takah chuan phone ka neih ngei ngei a ngai si a, tichuan a ba in kan khua a phone chu te hnenah chuan Ka hlawh lak huna a rawlh turin phone chu kan la ba ta tawp a, tichuan kei pawh Delhi lam pan tur chuan kan khua chu ka chhuahsan ta. Aizawla ka nu thiannu chuan min lo nghak anga a niin Delhi lamah chuan min hruai thla tawn a ni. Kan in ka chhuahsan tur chu ka lung a leng lawk khawp mai. Chutia kan kalsan dawn takah chuan ka pa te pawh chu tun hmain ngei rilru viau thin mah ila ka ngai nghal ngawih ngawih mai. A chhan chu ka neih chhun a nih miau vang a ni. Tichuan Aizawl kan thleng a, Aizawlah zan khat kan riak a, a tukah chuan thlawhna in Delhi lam ka nu thiannu nen chuan kan pan ta nghal a. Delhi kan thleng a, ka nu thiannu chuan kawng engkimah min tawiawmin min buaipui vek a, tichuan ka awmna tur vai chhungkua te hnen thleng chuan ka nu thiannu chuan min thlah a. Lungai reng reng suh aw, sap tawng i thiam nasa lo tih te engkim ka hrilh vek tawh a, a in inbiak theihna kha chu Tam tak thil sawi a ngai dawn lo a, tlem tete kha ni mai a, eng pawh ni se in awm chho zel ang a, nakinah sap tawngah te, vai tawngah te pawh hma i sawnin improvement na nasa tak i lo neih chho anih phei chuan a tha dawn asin nangma tan pawh ka nu thiannu chuan a ti a, min fuih sauh sauh a, a hmel han en hrim hrim chuan Hmeichhe fel tak niin ka hria a, ka nu nen chuan an mizia a in an hmel loh khawp mai. Tichuan Vaite hnenah chuan kan awm ta a, an sap tawng lah chu hriat a har a ka ti bawk si. An tawng ka hriat fuh hlei thei loh te hian min melh khawi khawi a, min ven vak vak a. Mahse engmah a hrehawmna leh nuam lo ka tih thu chu tu hnenah mah sawi chi a ni lo. Ka nu hnenah phei chuan sawi chi a ni lo hrim hrim a. Ka pa hnenah pawh ka sawi duh lo a, tin ka nu thiannu khan eng pawh ni sela kum khat tal chu i awm ngei ngei a ngai dawn a nia aw tiin engkim min hrilh tlang vek a, ka tianga awmpui tur min zawn sak a zawn sak avang khan pawisa eng tlem azawng a hlawh ve a, chutianga anmahni atanga hlawh a lak avang chuan kum khat tal chu ngei ngeiin ka awm a ngai si. Tin kei ei leh in lo in ang ta bawk si lo nen, tin an thil ei hun leh kan thil ei hun in ang lo avang ringawt te hian hrehawm ka ti em em a, ani chuan zing lamah chuan breakfast an ti a, thil themhlem eng eng emaw kan ei a, tichuan chhunah dar khat bawr velah lunch kan ei a, tah chuan chaw leh chawhmeh pangngai te kan ei ve. Mahse tiangah pawh chuan chawhmeh siam lah ni se kan deuh vek a ni a, masala tel vek bawk si, chutiang te chu tui ka ti lo em em mai a. Tlai lam chaw hi zanah Daria dar kaw chho ah kan ei bawk si a, chutiang karah chuan chang chuan ka ril ṭam ṭhin khawp mai. Ka nu leh ka pa ten pawisa min pai tir tur an nei lo, cheng sang khat chiah min pai tir a. Emergency ah ka duh si a, ka hmang phal bawk si lo. Nikhat chu ka nu ṭhiannu chu ka va phone a, a hrehawm ka ti khawp mai, ei leh in te a danglam bawk si a, ei hun a danglam bawk si a, thil ei tur hi Min pe khat bawk si a, duang ang ei tur te a awm ve turah ka lo ngai a, an hausak tehlul nen. Mahse tiang a ti bawk si lo a, van hrehawm tak. Awmna tur dang min lo zun sak mai dawn em maw ni le? Ka va ti dek dek a, ka nu thiannu chuan a tirah ka hrilh sa vek tawh che kha, a lo berah kum khat i awm a ngai ka tih kha. Khatiang te chu awmpui dang te pawn an tawrh vek alawm. Bakah hlawh an pe tha che a, midang awmpui nangmah lo pawh ti hian mi ka zawn sak a. Midanga mi hnena awm ho phei chu cheng sing khat an hlawhtling ngai hleinem. Nang chu i vannei e awmna ten hausa a, cheng sing khat hlawh an pe che a, i hrawk an chawm bawk a tikhan. Chuvangin tikhan awm hle hle la, kum khat tal i awm a ngai. Nakinah kum khat te i awm tlin hunah i insawn duh ta nih leh hmun dang awmna tur kan zawng dawn nia, a ti ta chauh mai si a. Ka thil nin em em mai pakhat chu tih tur hi a tam si a, in a lian bawk si a. Room tin mai ni tin hian tihfai a ngai a, in chung a awm a, in hnuai a awm a, chung zawng zawng chu tihfai a ngai, tual phih a ngai a, tualah hian pangpar leh thlai eng emaw neuh neuh a awm a, chung chu tui pek leh tihfai a hnah ro a hnah chang paih phiah fai tual phiah fai chung chu nitin ka hna chu ni a, ka bial a zim bawk si. Chang chuan ka van kham thin tak em? Chung tih tur mai piah lamah chuan Pitar ka awmna te hian Pitar an nei a, chu vai Pitar nu chu Malaysia ngaia a ke a kut tih vel hi hmehsak reng hi a ngai bawk a, ka va han ning thin tak em? An chhungkua hi pasarih lai mai an ni a, chu an pi ber leh chumi fate nupa leh a fate tho nupa dang tichuan fa pakhat ve ve an nei a, an fate erawh hi chu an lian ve ve tawh a, middle school bawr vel kal lai an ni a, tichuan ei siamtu erawh hi chu lehlangin a rawn kal thin a, ei siam chauh hi a rawn thawk a, a bak intihfai leh insuk tih vel zawng zawng hi chu keimah ka ti vek a. Ka hah thin khawp mai. Tichuan thla khat zet kan awm ve tak hnuah chuan ka hlawh lak a lo hnai ta a, kei pawh ka lawmin hlawhte ka lak chuan ka emergency tura ka dah ka pawisa te pawh hi ka hmang ve thei tawh ang a, a rilṭam lutuk pawhin ei tur te ka lei ve thei tawh ang a tiin ka inthlamuan ve a, mahse hlawh lak ka lo hun a, hlawh chu ka kutah ka hnenah min pe dawn amaw ka tih laiin Ka nute hnen lamah direct in ka hlawh tur zawng zawng chu a bo a bang awm lovin an thawn ta vek mai. Ka rilru va han na tak em? Chumi ka hriat tum chuan ka room ah ka tlan lut a, ka mittui a parawl ta hial mai. Thla khat zet mai kha ka pawisa cheng sang khat ka pa ten min pai tir hmang ngam lovin ka inhrek ngar ngar a. Rilṭam ei thil ei ka chak em em pawhin Engmah leina tur ka nei si lo. Inchhungah lah Peter-i a kherh ropui si a. Room tin deuh thawhah cctv camera a awm a, chu camera chu a screen-ah TV lianah chuan a veng deuh tawp mai bawk si. An phalna lo chuan engmah a ei theih bawk si lo. Ei hun an tih loh chuan rilṭamin ei duh teh mah ila engmah a ei theih loh. Anmahni erawh chuan an duh duh an ei a, hun bik pawh nei chuang lo. Mahse ka ei chu chu tih ang. Ei hun, breakfast, lunch, dinner an tih. Chutiang hunah lo chuan ei tur engmah min pe ve ngai lo. Chutianga ka hlawh direct a ka nute hnen lamah a kal zel dawn a nih chuan engtin nge hetiang ringawt mai chhun ka khawsak thei ang le tiin tum khat chu ka pa ka phone a, mahse ka pa phone chu ka nu zawkin a lo la. Chutah ka nu chuan, Enge a? Khatiang a ruk ral a i pa rawn biak i tumna chhan kha ka hre vek a nia. I pa hnenah min hekna tur i zawng a ni maw? Enge i awmna chungchang sawi tum a mi? Khatiang chungchang kha engmah i pa bulah hian sawi a ngai miah lo nia aw. Eng eng emaw ka thiannu bulah i sawi a ka hre vek alawm min rawn hrilh leh vek. Mahse i pa hnenah hian khatiang kha i sawi miah tur a ni lo. Hre rawh. I pa bulah ka chawm ang che pa lo lungngai suh. Hah lutukin i awm tawh lovang hlawh ka nei tawh dawn alawm te i lo ti lo tawng thlamuan vel a. Khang avang khan i pa lah ti hian a inthlah dah phah a. Zu a in nasat phah bawk si a, chuvang chuan i hlawh hi chu bo a bang awm lo theiin kan hnen lam a rawn thlen char char a ngai. Enge mi hausa hnen a i awm a, nang kha chuan kan ei phak loh tui tha tha thil hrisel tha tha i ei vek alawm tiin eng amah ka sawi hma chuan ka nuhrawn chuan min lo hau nghal hlawk hlawk a. Ka pa bulah amah hek tur ang zawng te, ka awmna te, chungchang sawi tur ang zawng ten min ngai nghal a. Engmah pawh ka sawi hma chuan amah zawk chuan phone chu a off zui leh ta daih bawk si. Beite pawh dawng rum rum mai. Zan mutnaah ka room kawngkhar kalh an phal lo a, phone rei tak tak ka hman an phal lo a, phone ka hmang rei deuh ni a an hriat chuan a tute pawh hian ni se min sawiselin min hau nghal a. Chung mai piah lamah chuan. Ka nin em em pakhat chu kan awm rei deuh a, thla thum vel a liam ang tihah chuan Pi ber fapa ti mai la neitu niang chu a unau zinga naupang zawk chuan a tisa ang zawng chuan min beisei leh ta tlat mai bawk si. Chu ringawt pawh chu ka tan chuan a va han kham awm tak em. Mahse thla thum lai mai ka lo awm ve takah chuan tawng lamah ka lo in prove ve deuh a, hma ka lo sawn ve deuh ta bawk a, ka duh tawkin ka hnial ve thei tawh a. Mahse lehlamah chuan ka tana tha ve deuh mai pakhat chu Chu pa min beiseitu zawk nupui chu. Ka lamah hian a tang ve in min khawngaih em em a. Mahse an ni ho erawh chu tumah inah hian awm ngai lova hna thawkin an chhuak vek zel a. Peter nu leh ei rawngbawltu bak lo hi chu tumah hian inah hian midang an awm ve ngai lo, an fate pahnih lah school an kal a, an school banah tlaiah an lo haw chauh zel bawk si. Tin, anmahni room lamah hian awm a, TV, computer games engkim mai anmahni room an neih vek avang hian pawn lamah hian a rawn chhuak khat hlawm khawp mai a. Bakah an chhungkua hrim hrim hian thil pawimawh Sawi tur pawimawh tak a awm a ni loh chuan tumah hian min be vak ngai lo. Zan khat chu ka room ah thlamuang taka ka mut siai siai laiin chu min beisei tu pa pui chu ka room ah chuan rawn kalin chhung lam atang chuan kawngkhar a khar thut mai. A kawngkhar khar thawmah chuan kei pawh ka harh nghal thuai a. Amah a ni tih pawh ka hre nghal, a chhan chu light hi ka off vek ngai lo a, dim light ka on thin vang a ni. Enge ka room ei rawn tih dawn? ka ti a, tah chu pa chuan ka pu chuan enge ka rawn tih dawn tih chu min zawh ngai mi, i bulah ka rawn mu ve dawn, mahse rei lo te chiah. Sir, eng thil nge tih tum a, ka duh miah lo nia aw, enga tinge hetiang zawng hian min en, hetiang zawng hi chuan min beisei tawh lo turin ka tih che kha, ka au vak dawn a nia. Chutah ka pu chuan i duh leh au vak la, he room atang hian eng ang pawn au ring mah la e, ri a chhuak thei reng reng lo, engkim hi sound proof vek a ni a, tumah nih au ri an hre dawn lo. Chutia lo tih vel a inhro sak vel leh min vo vel lai tak chuan room kawngkhar chu pawn lam atangin a rawn chum ta dawt dawt mai. Chutah ka pu chuan kawngkhar a va hawng a, tu dang ni loin ama nupui ngei mai chu ka va han lawm tak em. Rang deuhin pawnah chuan ka tlan chhuak a, nupui chu ka va kuah a. Chutah ka room lamah chuan min luhpui lehin a nupui chuan engkhaw sawi set set lovin a pasal chu a beng ta thuai mai. An nupui te ve ve hi mi hausa tak chhungkua an ni a, thil chhawm pawh an rawn keng lut thain an chhungkua pawh hian an hnem hnan pui hnawk a ni tih hi kei pawn ka hre ve tawh a. Chutiang avang te pawh chuan i mahna le, chu ka pu pawh chuan a nupuiin chutianga beng chu engtin mah ti let ngam lo a. Chutah a nupui chuan lo hrethiam hram rawh aw, siam remsiam. Mahse lungai suh, hetiang hi vawi khat mah a thleng leh tawh lovang. Min chhuahsan hnuah chuan room chhungah chuan kan awm deuh ren rawn a, a hnu deuhah chuan room atangin ka chhuak chu an ni room pawh inhnuai lam a nih ve tho avangin an room chhungah chuan inhau zui ta niin ka hria a, nuam lo ka ti khawp mai. Chutih lai karah a nupuiin ka thla vang a rawn hauh hman leh ka tianga rawn kal kha ka lawm em emin ka thaw a veng bawk. Rawn kal lo ta se ka chungah eng thil nge thleng ang le? Tiang reng reng chuan mahni inveng leh rilru thlamuang lo reng renga awm ngai te chu ka ning em em mai a, chutih lai karah ka hlawh lah ni se ka nuin an mahni hnen lamah thawn turin direct in a lo ti zel mai bawk si. Tum khat chu dawt ka sawi ta ringawt a, ka nu bulah chuan ka dam lo a, ka nuam sam lo a, in entir te ka ngai a, damdawi lei te ka ngai ve a, chuvangin Ka hlawh hi a vai chuan in hnenah lo thlen tir tawh lo teh u, tun tum chu pawisa mamawh ka nei ve a, chiang sang thum tal chu ka chan turin lo dah tir ve teh u tiin ka nuhrawn chu ka ngen a, chutianga ka ngen takah chuan ani pawh chuan e a ti ve mai a, tichuan hlawh ka lak leh hunah chuan chiang sang thum chu an dah bang a, ka pite chuan ka kutah chiang sang thum chu min pe ve ta, a hmaa chiang sang khat emergency tur pawh kha ka la hmang phal lo char char a. Tiang chuan ka rilṭam pawhin ka tuar mai zel a, ka awm rei chhoh takah phei chuan rilṭam leh chaw ei hun inhlat deuh kha deuh pawh chu ngaiah neiin ka tuar ve thei tawh lutuk. Bakah thil ei vak vak pawh hi lehlamah thauna te a lo nih duh avang hian thau deuh ni ai chuan cher nih kha ka duh zawk bawk si nen lehlamah chuan ka tan pawh a thatna chen te pawh a awm ve tho mai. Tichuan cheng sang khat a hma ka dah nen cheng sang thum ka neih belh leh ta a, cheng sang li ka no lei ka lo nei ve ta. Ka awm rei ta bawk a, kum chan ve zet kan awm takah chuan ka pi nen kan in close ta viau mai. Chutia ka pi nen kan in close tak hnuah chuan ka hlawh chu ka kutah min pe in keimah ka chhungte hnenah ka thun mai tur thu chu ka pi bulah chuan ka sawi a, amah ka ti lawmin Amah hmeta buaipuitu enkawltu ber te ka lo ni bawk si nen, ka pi chuan ni e, i hlawh alawm le tiin ani pawh chuan ka kutah zel ta tang chuan min pek a tum ve ta. Tichuan ka hlawh chu ka kutah zel min pek takah chuan ka nuhrawn erawh lungawi lo em em a, thla hnih ka hlawh kha kutah min pek hnuah chuan ka nuhrawn chuan min rawn phone a, ka hlawh ka thawn duh tawh si lo. Ka nuhrawn chuan min rawn hau hrep a, engvanga i hlawh ka rawn thawn lo ngei ni? I pa lah ti hian zu a in char char a, i pa zu man ba pek a ngai, a rang thei ang berin pawisa min rawn thawn rawh. Tiin ka nu chuan min rawn vo ta hrep mai. Ka nu bulah chuan, A ka nu eng lo a nia, pawisa hi ka rawn thawn loh vang chauh hian ka hmang zo nghal vek a ni lo ti hian ka kutah ka dah ka khawl a, nakinah awmze nei zawk tur leh a hlawm deuh a, nangmahni hnenah pawh rawn thawn theih kha tha zawk in ti ve lo a mi? Chu lampang chu ka lo ngaihtuah vang zawk a nia tiin tha deuhin ka sawi a. Mahse ka pa min rawn biak tir a, ka pa in rawn thawn rawh a tih avangin pawisa pawh chu a vai lo chuan ka thawn ve leh ta. Chutia vai lo a kan thawn te chu ka nuhrawn chu a rawn lungawi lo leh khawp mai. Engatinge heti chauh hi min rawn thawn a? Ka ta mi hausa hnenah i awm a, ei in tha, tuihnai tha, ei tur tha engkim a awm vek, an pe vek che ka hria alawm. Ei tur tha, hlui lo leh pe lo, ei tur mumal awm lo ang te khan ka thiannu bulah khan i sawi dawt vek a nih kha. Nang hi dawt sawi hrat a nih hi. Khatiang khan an ti ngai lo, mi hausa ten an hnena awm te. Ei tur tui hnai tha tha an chhawp a, an chawm thau kung kung a, ka hre vek alawm mi hausa ho kianga awm thin te chu. Nang hian dawt i sawi a nih kha. I chhep rel a nih kha, thil dangah eng emaw ah i hmang ral i intlak ral tih hriat a reng reng. Khatiang khan Delhi ah te i zuk awm a, party na leh khatiang khawlai bazar tih velah te nang hi i chhuak dawk dawk reng te hi ni lo maw tiin ka nu chuan mi rawn hau hrep a. E ka nu, party na tih te chu khawiah nge awm pawh ka hre lo a, bazar pawh khawiah nge awm pawh ka hre lo. Kan inchhung bakah hian, kan compound bakah hian pawnah ka chhuak ngai reng reng lo. Ka chhungten pawnah ka chhuan phal lo va, bazar tur pawhin kei ka kal ngai lo. Ei siam tun nei a, chu chuan chawhmeh engkim mai a bazar vek zel. Ka nu chuan, Dawt a suh, ka awih lo lutuk. Ral khat hlat deuh a i awm a, i nu hi i bum theih mai mai tur ka ni lo. Mi mawlah min ngai a mi a, eng pawh ni rawh se, thla tinin pawisa hi rawn thawn ngei ngei tur a ni. Khawle hlawma thawn tum e tih vel kha engmah tul lo, thla tin khan rawn thawn la chu chu ni rawh mai ni. A nih loh chuan ka lung i ti awi loh vaih chuan aw, i tan a pawi ang tiin ka nu chuan min rawn vau zui leh. Mahse ka awmna te chu ka pi chu tawn lungawi viau mah ila tih tur a tam lutuk ka awl hman lo, ei tur min pe chhe bawk si. Mahse tunah chuan ei tur lampang problem ah chuan keimah pawisa ka kawl tawh avangin eng eng emaw te ka leiin ka ei ve thei tawh a. Mahse chutianga an ni thuhnuai an ni kiangah khawsaka awm reng chu ka tum lo. Pawisa chu inkhawl a, engtin emawni an ni hnen atang chuan chhuah a, hnathawh tur dang tha zawk te, hahdam zawk te, zahawm zawk te pawh aniang chu. Buaipuia hlawh tam zawk tur te, khatianga tal chhuah dan mawlh mai kha kei chuan ka ngaihtuahna a awm ve thung. Tawngah pawh a nasa thei ang bera improve chu ka tum a, theihtawp chhuahin lehkha puan te ka lei a, pen te ka lei a, ka ziak a tiang chuan ka tang nasa ve mai. Tichuan kum tawp lamah chuan. Ka nu chuan min rawn bia in hei i nau pawh school loh tir ve hun tawh a admission tih te ngai a. Nang pawh thei tawp a i rawn tan ve ngai dawn a nia. I pa lah zu a in nasa telh telh mai bawk si a, ka hah zia te min rawn ngaihtuah pui ve rawh ka nu chuan a rawn ti a. E nu, ka hria alawm, in hah ngawt ang. Mahse nu kei pawh hi ka hah asin, kei phei chu ti hian hnam dang bulah Hnam dang kiangah hmuhsit leh endawng tuar chungin thil hi nihna tak ka sawi lahin engmah hi i pawmin i awi duh bawk si lo a, hrawm hi kei pawh hian ka tuar ve asin. Mahse nangmahni vangin ka tuar hram hram a nih hi, ka tuar zel bawk ang ka ti a ka nu chuan chutiang sawi kual duah pawh ngai lo, thil hi an sawi la, thiam chan loh hlau reng reng hi insawi thiam hi tum a, pawisa chu tam thei ang ber rawn thawn vat la ni mai ka nu chuan ti a, tichuan pawisa ka lo khawl ka thawn duh loh luih chu. Kan siam rem a, ka nu hnenah chuan ka thawn ve leh ta. Ka nu sum demand lah chu sang chho telh telh a, keimi in a awm ringawt mai, thla khatah cheng sing khat ringawt mai ka hlawh a, mamawh neuh neuh thawmhnaw te ka lo duh ve a, ei leh in te ka lo duh ve a, kan awm tlang nel deuh tak hnuah chuan chhuah te pawh min phalsak ve a, tichuan Delhi ah te pawh han len khawtawn chang te pawh kei pawh chuan ka nei ve ta. Tichuan Mizo hmeichhia thiannu fel tak mai ka tawng a. Ani erawh chu nurse zirlai a ni a, thingpui dawr pakhatah restaurant pakhatah kan intawng hlawlh a, ta tang chuan ni nen chuan thianah inchharin ka dinhmun te kan hrilh a, min khawngaihzia thu te ani pawh chuan an sawi a, engpawh ni se sum i theih ang angin lo intuak la, nakinah thil dang i zir daih dawn nia, hei hotel lamah hotel management te pawh a zir thei a, zirna tur tlawm deuh deuh ka hria a nia, i zir chhung na na chu i duh leh ka bulah te pawh i awm ang a, mahse a zir man tur velah kha pawisa i lo inkhawl ve ngai dawn si a, tiin ani pawh chuan hma min lakpui dan tur te min relpui min sawipui a, chutiang te nih takah phei chuan tiin kei pawh chuan sum inkhawl chu ka tum ruh chho viau mai. Chutianga theihtawp chu a ṭan lak ka tum chhoh mek lai chuan ka pa tawng vanduaina tawkin Anna ram vahna ah khamah ka pa chu a tla a, a ka pawh chhawn loin a boral palh ta hlauh mai. Tichuan Delhi atangin kei pawh chu loh theih loha ka haw ngai a, ka haw ta nghal a, mahse ka pa ruang erawh chu ka nang hman chuang lo. Ka rilru nain ka thinlung a na em em a, ka pa tan theih tawp ka chhuah anga ka pa pawh hahdam chho ve deuh ang tiin ngaihtuahna te ka lo siam nasa tehlul nen. Mahse, chung ka ruahmanna leh ka duhthusam zawng zawng te chu an tlawlh zo ta. Tichuan, khuaah kan awm ren rawhna. Ka nu chuan Delhi lamah chuan chhuk tawh lo mai rawh, i pa awm tawh si lo va, helamah hna thawk ve la ni mai, min buaipui la tha ang. Hetiang ringawt mai chuan ka ho ringawt chuan kan awm thei lo vang, i naute ti hian lehkha zirtir, sikul kaltir an ngai chho dawn bawk si a, Khula mai awmin pawisa min thawn that duh loh chang te nei thin si a, a buai thlak em mai, ka nu chuan ti a. Mahse kerawh chuan Delhi lamah chuan kal leh ka tum fan thung. Tichuan ka nu phal lo chung chung chu kal tur chuan ka inbuatsaih a, ka nu chuan, I kal lui nih chuan kan inkar hi a tawp ang, tih hialin ka nu chuan min tawng khum a. Mahse ka nu tawng chu engah mah ka ngai duh lo, a chhan chu Delhi ka kal kha ka tan a tha zawk dawn tih ka hriat tlat vang a ni. Tichuan ka thiannu nen chuan kan inbe a, Delhi lamah chuan kei pawh chu ka chhuk tha leh a. Mahse ka awmna te hnen lamah chuan ka kir tawh lo. Tichuan ka thiannu bulah chuan ka zuk thleng a, pawisa a hnenah ka call sa ka haw dawn a, ka pek kha ani pawn min lo la call that sak reng a, ka thiannu hi a rinawmin a fel hi ka va ni tak em. Mi thenkhat tam tak ni seng chuan khatiang ka haw dawn a pawisa ka call sa ka call tir kha engtin emawni an lo ti rilral duhin An lo rinawm lo duh ngei hian ka ring, mahse ani erawh chu ka tiang kha engmah a thleng lo thung. Tichuan a hnena awm chung chuan Hotel Management zirna lamah chuan ka kal ta daih a, tichuan a bul atang chuan Hotel Management chu kan zir a, thla thum course chauh a ni a, tichuan Pathian zarah thla thum chu rei lo te ah a lo liam ve leh ta mai a, ka zirna man keiman ka intum a, ka kal man leh sen chho vel te inah a thlawnin min awm tir a, ei in zawng zawng pawh amahin min tum sak vek. Ka thiannu ang mifel hi an va han vang tak em? Mahse a chhungte pawhin ka dinhmun te lo hriain a chhungte rem tihpuina leh phalna thlapa chu tianga min enkawl leh min lo tuam hlum min lo buaipui chu ni a. Tichuan ka zir zawhah chuan hotel thawhna tur te interview te kan nei a, Pathian zarah five star hotel ah ka tling ta hlauh mai. Tichuan five star hotel ah chuan cheng singhnih chuang thla khatah ka hlawh dawn ta. Mahse ka nu pawh chu ka hrilh duh chuang lo. Ka nu pawhin min rawn be zui tawh lo a, kei pawhin ka be zui tawh lo. Mahse ka naute pahnih erawh chu ka ngaihtuah em em reng a, tichuan kum khat dawn a liam ta. Pathian zarah tluang tein ka thawk a, sum leh pai pawh ka lo khawl ve fe tawh mai. Tum khat chu ka niin min rawn bia a, chutah ka ni chuan, Bawihi, engtia khawsak zel ngei tum? Hei i nu lah chu a dinhmun a harsa em em mai, zute a zuar ringawt mai a, tiin ka ni chuan ka nu chungchang a rawn sawi a. Ka ni bulah chuan ka nu chungchang eng eng mawta chu ka lo sawi ve a, tlem lai deuha ka nu in pawisa a demand a rawn tih san tum a, nu mi en a awm ringawt ka ni si a, chutiangin pawisa in mamawh ang leh i duh ang zawng zawng hi ka rawn thawn pawp pawp thei bik hleinem ka tih tum a ka nu in chutianga i hlawh pangngai atanga i rawn thawn thei lo anih pawhin i duh leh in zuar mai rawh. I chhungte hi kan pawimawh, min ngai pawimawh ta che, i naute pawh hi ngaihtuah ve ta che, ti a min rawn tawng khum. Tuma bulah ka sawi chhuah duh loh chu ka ni bulah chuan ka sawi chhuak a. Ka ni chuan tiang chuan i nu chuan a rawn ti che a maw? Ti e maw le? Ka ni chuan, Bawihi eng pawh ni se, i nu a ni a, ngaidam hram hram rawh. Ngaihdam nih aiin ngaidamtu nih hi a ropui zawk a nia, chuvangin i rawn ngaihtuah ngai a ni. A, i nu chu eng pawh lo ni se, i naute pahnih tal hi ngaihtuah ngai, an dinhmun an khawngaihthlak lutuk a. I nu hian zuar zuar a, amah hian a in tel a in thin bawk si a, a buaithlak viau mai hei. Tiin ka ni chuan a mang an thu chu ka bulah chuan a rawn sawi a. A dik tak chuan ka kal leh tur pawh ka nu kha chuan kal tawh lo turin min ti a, i kal leh chuan kan inkar a tawp a ni mai ti hialin. Bakah tun hma kha leh chen a, ka chungah sualna zawng zawng te kha kei chuan ka theihnghilh theih lo. Bakah ka tianga sum leh pai a duh ang thawn tur ka neih loh lai a, inzuar mai rawh min ti hial khawp a, a sum demand sang leh min tawngkhum duh tu ka nu hrawn kha. Kei chuan ka ngaihsak zui vak na chhan tur hi ka hre lo a, ngaihsak zui vak pawh tun hnuah hi chuan tum pawh ka tum tawh lo ti hian ka inhlawh anga, pawisa ka khawl ngar ngar anga, Keimah insum dawnna te emaw engtin emaw ni, ka hmalam hun tur atana ka inngaihtuah chho ang tia ruahmanna ka siam chhoh mek lai a ni a. Mahse chutianga ka ni in report rawn pe ta leh ka nu leh ka naute rawn mang an pui tak si ah chuan ka thiannu bulah ka roommate bulah chuan ka sawi a, ka thiannu unaunu ang maia ka neih chuan e chutiang anih chuan i nu ngaihsak duh lo mah la i naute vang tal pawh chuan kei chuan ngaihsak la tha ka ti ti a min sawipui takah chuan Ka thiannu thurawn chu kei pawh chuan pawmin haw tur chuan ka inbuatsaih ta. Mahse ka nu pawh chu ka be chuang lo a, ka haw tur pawh hrilh pawh ka tum chuang lo. Tichuan thlawhna ticket te kan book a, chawlh te kan la a. Tichuan Mizoram lam panin kar khat zet hnuah chuan ka haw chho ta a. Kan khua ka thleng a, ka nu ka hmuh chu ka nu chu a lo cher khawp a lo cher tawh khawp mai. Ka ni sawi ang khan zu a lo zuar a. Ka naute pahnih pawh discipline tha pangngai taka enkawl loh tih hriat fahranin an lo pawr vak mai a, thawmhnaw tha mumal pawh an lo nei lo. Mahse ka hmuh loh neih ka hmuh lohna rei tawh lutuk avangin an thawmhnaw tur lei dan ka thiam loh vangin Delhi lam atang chuan engmah ka lei sak lo a. Tichuan ka thlen ni la la ah chuan kan khuaah chuan dawrah hruaiin ka naute pahnih chu an thawmhnaw tur te ka va lei sak a. In lamah ka nu pawh ka theih tawpin kan en kan buaipui a, ka nu chuan a hrawkna tih thu te sawiin a tawng atang pawhin a hrawkna chu a natna rei ve tawh a ni tih chu hriat khawpin ka nu chu a aw ah te pawh chuan a lang chhuak hial mai. Tichuan ka thlen tukah chuan ka nu eng pawh ni sela Doctor hnenah ka leh la in check up la tha in ka hria ka ti a, ka nu chuan a duh vak lo a, mahse keimah chuan ka hruai lui a tichuan doctor hnenah kan han entir a, doctor pa chuan i nu hrawk hi a cancer a nih ka ring deuh tlat mai a, engpawh ni se hmunpui lam in pan theih chuan hmunpui lam pan ula hmunpui lamah in check up ula chiang leh zual zawkin result te in hre thei anga ka van duhpui cheu em a ti a, tichuan doctor in chutianga thurawn min pek takah chuan Ka nu chu hmunpui lamah Aizawl lamah kan hruai a, a hrawkte chu kan han check tir ta a. Tichuan biopsy te an lo la a, Aizawl lamah pawh chuan cancer a nih ngei an ring. Tichuan ka awm lai vek, Mizoram la ka la cham lai vek chuan ka nu hrawk kan check na an biopsy result te chu lo chhuakin ka nu chuan hrawk cancer a lo vei reng mai. Ka ngui nghuai thei mai, ka rilru van hah tak em, ka naute pahnih lah an la te bawk si a. Ka nu chu lo boral ta se, ka naute pahnih chu ka kut an ni dawn si. A dik tak chuan khang hun lai kha chuan an tet deuh lai kha chuan helama ka awm lai khan ka nu kha chuan anni nena in close leh anni nena inhnaih tur hian min duh lo tih kha sawi lo mah se a chiang reng a, mahse tun erawh chuan ka tan hnaih loh theih an ni lo a, ka tan close loh theih an ni dawn ta lo. Tichuan ka nu chu Cancer Hospital lamah enkawl a ngai dawn ta. Phai lamah engtinge kei hi ka kal leh theih tak ang? Chutianga hrawk cancer hmuh chhuah a nih takah chuan ka nu bulah chuan kei pawhin ka zep lo, doctor te pawn zep buai ngaiin an hre lo va, tichuan ka nu chu enkawl turin kan inbuatsaih ta. Chutianga cancer hial an tawh takah chuan ka nu pawh a harh chhuak ta aniang e. Tun hma khan i lakah i chungah te khan ka lo sual thin em em a. A dik tak chuan Bawihi, ka hrilh vek ang che. I nu hi ka sual lutuk a ka sual man ka hmu anih hi. I pa pawh khan maw zu kha ka ti ang in nasa lutuk pawh duh pawh ni lo. Keimah khan in tur hian ka ti deuh thin a, a chhan chu i pa khan in leh lo ro te hi i kutah hian a dah ang tih hi ka hlau em em a. Chuvang chuan kei aia i pa kha a boral hmasak kha a tulin ka hria a, boral tur theuh theuh kan ni a. Mahse in leh lo ro i kutah a dah ka hlauh luat tukah khan khatiang rilru chhia kha i pa chungah khan kei pawh khan ka pu chho ta a. Tichuan engkim chu i hrethiam tawh mai ang, a kil a kel a sawi pawh ngaih loh chu. Ka thiam lo a ni. Kawng engkimah hian ka sual man ka hmuhin ka turah ka seng a nih hi tiin cancer enkawlna hmunah ka nu nen kan luh nia chuan ka nu chuan engkim a sawi ta vek mai. Ka rilru nain ka thin a rim viau a, mahse tih ngaihna a awm tawh si lo. Mahse ka nu bulah chuan ka nu inthlahrung duh suh, lungngai duh mah ta che. Pathian zar ei dam tha leh dawn alawm. Ni e, thil liam tawh chu theihnghilh ang. Lehlamah chuan khatiang khan kei pawh Delhi a ka awm dawn a. Ka hriat miah loh leh ka duh reng avang pawh ni loin mi ina awmna tur khatiang khan min lo biak sak a. Mahse hei, kan chhungkaw tanah, kan nufa u tanah kawng sialna tha tak mai a lo nih zawk hi. Eng pawh ni se ka nu, kan in leh lo ro te chu kei kan unau zingah mipa a awm a, Bawia hming hian Bawia chan tur hian a awm vek dawn alawm. Dam tein kan awm ang a, kei te chu pasal nei tur ka ni a, Tetei pawhin pasal a nei ang a, mahse Bawia hi mipa a ni a, Bawiin a chang vek dawn alawm. Chutiangah chuan ka nu i rilru tibuai duh tawh reng reng suh, engmah hi chuh buai ka tum lo a, engmah hi ka hminga dah tih vel kha kei chuan ka tum lo. Mahse ka nu tun hmaa kan inngaih lohna kan kar a buaina awm ang kha chu tunah hi chuan awm tawh lo se ka duh. Chhungkaw lungrual Kristian chhungkua ni thei tur hian bul tan nan khua tlai luat a awm lo ania. Chuvangin kan hun liam ta kha chu nu theihnghilh vek tawh ila. Ni e kei pawh i chungah rilru tha, rilru dik ka pu reng bik lova. Tun hnu zelah phei hi chuan rawn ngaihsak zui cheu hi kei hian ka tum reng reng lo. Mahse ka ni in min rawn bia a, in dinhmun te min rawn hrilh a. Kutah ka thiannu ka roommate in ngaihsak tur cheu min ti bawk a. Chutiang avang kei pawh rawn haw nga tiang a, ma rawn la nangmah pawh rawn buaipui ta che ka ni a. Mahse ka nu rawn haw lo ta ila, rawn buaipui lo ta che ila. Ei cancer hi enkawl loh a lo nih ngat phei chuan engtin nge ni ang? Ka naute pahnih chhan tur hi. Mahse nu tunah chuan ka enkawl char char ang che anga i dam that hma loh chuan phai lamah pawh ka kal tawh lo vang. Chutah ka nu chuan i kal leh dawnah te khan kal tur kal lo kal tawh lo tur kha ka ti che a, i kal leh a nih vaih chuan kan inkar a tawp a ni mai ti khawp khan ka tawng khum che te kha i hre tawh lo a mi? Ka nu chuan a ti a. E ka nu, khatiang lampang kha chu engmah sawi tawh suh. Hun liam tawh chu theihnghilh tawh ang ka tih chu, tiin ka nu chu ka thlamuan a. Tichuan ka nu chu doctor leh nurse nen chuan cancer enkawlna hmunah chuan kan enkawl. Ka naute pahnih erawh chu ka ni ten khaw lamah an lo lain an lo buaipui thung. Lehlam zawnga ngaihtuah chuan ka nu rilru lo chhiat zia leh ka pa chunga rilru put zia zawng zawng te, tun hmaa ka chunga a rilru chhiat zia zawng zawng te, a dik tak chuan keimah hmang khan sum hmuh a, mi chhiahhlawh ah hrehawm taka min zuk awm tir pawi ti miah lo khan khatiang khan risk min laksak a min tir thla kha a ni a. Mahse lehlamah te hian ni hlawh takin thiannu fel tak mai ka zuk tawng hlauh va. Ama phal tawh lo chung chung race kan la a, tunah chuan kan dinhmun te a lo zia awm phahin ama cancer ngei pawh ti hian sum leh paiah buai lovin kan enkawl theih phah ta. Mahse ka nu cancer chu kan han enkawl chho zel a, hmasawn lam pan aiin hniam lam a pan ta zel mai si. Tichuan thla khat dawn ka nu kan enkawl takah chuan zu a lo in nasain a kawchhung lamah zu inin a lo ti chhe deuh tawh bawk si nen thla khat dawn ka nu damdawiinah kan enkawl hnuah chuan Ka nuhrawn pawh chu a boral ve leh ta. Mahse ka ngaihtuahna awm ta chu sual hlauh chu thihna a lo ni tih chiah mai hi ka rilru ah a awm a, ka nu pawh a sual man a sual man a telin a turah a seng ama sawi ang deuh khan tih chu ka rilru ah a awm a, mahse a thih hma boral hma a dam lai ngei a, inremna thu ka sawi hman erawh kha chuan ka rilru a ti hahdam in ka rilru a ti nuam huai a. Tichuan ka naute pahnih chu ka kut ngawih ngawih an lo ni ta. Mihring tumah hian kan hma lam hun hi kan hre si lo a, ka nu pawh hian khatih hun lai an tet laia ka khawih pawh ka nau a u zawk Tetei phei chu ka khawih pawh phal that thum loh bawr vel lai khan an ni unau hetiang hian ka kut a awmin ka enkawl an ngai ang tih hi a ngaihtuah thleng pha dawn der si lo. Mahse tunah chuan ka enkawl turin ka kut turin ka naute pawh an ni ta si a. Tichuan ka naute ka nite hnen lamah chuan awm tir zelin an mamawh zawng zawng khulam atangin ka rawn tum anga tiin ka nite nen chuan kan inbe fel a. Ka nu boral atanga thla khat a ral leh dawn tihah chuan kei pawh chu phai lamah ka hna chhunzawm turin ka chhuk thla ve leh ta. Kan in erawh chu man chawiin mi kan luah tir a, chung kan in man chawia kan luah tir te pawh chu ka nite hnen lamah chuan ka naute lo enkawl nan leh ka nite an mamawh atan an hman turin Lo la zel turin ka ti a. Nuhrawn sual tak ka hmai ka hrawn a, ka hringnun hrehawm takin ka hmang ral a, ka hmang liam tawh a. Mahse chu ka nuhrawn sual tak mai chu ka hringnunin hma a sawn theihna tur atana kawng sialtu tur a lo ni ve tho tih chu kei pawhin ka ring miah bik lo. Pathian remruat hi a mak ka ti a, a thil rel dan hi hriatthiam phak rual a ni lo. Thil te ber pawh a veng a, van thil pawh rel kimtu chuan ka nuhrawn sual tak mai kha hmasawna tura ka kawng min hawnsaktu tur atana a lo ruat ve reng te chu mak tiin ka ngaihtuah nawn fo thin. Keimah nu ka hmu lo a. Ka neih chhun ka pa boral a, ka nuhrawn la boral leh a, mahse unau pahnih. Tunah chuan ka nei ve ta a, ka pa khan nupui dang hi lo nei leh lovin ka nuhrawn kha lo nei lo se, ka nu lo nei lo ta se, heng ka unau, pianpui unau ka lo neih ve leh tak pahnih te hi ka nei dawn der si lo va. Engkim mai hi ka tana tha tur vek a lo nih hi. A riang vai em em a, khawvela hringnun hun leh ni te ka chhiar liam tur phal loin Pathianin ka nu, ka nuhrawn kha Kan hnenah a rawn tir a ni dawn hi. Tih chu ka thutlukna ka thutawpna a ni ta. Engkimah hian lawm har viau thin mah sela, lungawi tum hram hram hi ringtuten kan tih tur niin ka hria a. Tunah chuan ka naute pahnih ringawt mai chu ka rilru leh ka ngaihtuahna, ka suangtuahna luahtu an ni zui ta. Awle khati zawng kha kan story ngaihthlak thei chu lo ni ve leh ta a, ngaithlatuten zavai chungah thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi leh e.